Thuma han neih lawk ka duh a, lawmthu sawi kan team in kan ba nasa hle mai a, hetiang hun pawimawh keini min sawm hi kan lawm a, engtinge kan tiang thiam har em em mai thahnem kan ngai si a, nimahsela nasa takin kan tawngtai a, kan theihtawp kan chhuahna hi kan lawmthu sawina min pawmsak turin kan ngen duh cheu a, nizanah vawiin ka sermon tur inbuatsaih hian dar thum thleng vel ka tawngtai a, ka meng a, tichuan zirtawpni zingah ka rawn chhuak a, tun kar tluan hian ramhnuaiah kan riak chhuak a, chawhngeiin Pathian kan au a, he khawmpui atan te kan program leh atan te pawhin kan tawngtai a, chu chu a hun hi tawi mahse theihtawp kan chhuah a ni tih min hriatsakna tur atan kan lawmthu sawina min pawmsak turin kan ngen duh cheu a ni. Naktukah hian. Serchhip lam panin kan tlan chhuak leh nghal dawn a, Serchhip District huapin ruihhlo ngai pual camping neih a ni dawn a, a huam a zau khawp mai a, District tawp angin a nia, a chhak lampangah pawh East Lungdar lampang North Vanlaiphai zawng zawng a bial tel a, khawtin deuh thaw atangin a rawn thawh chhuah ka ring a, mi engzah nge kan nei ang, zariat atanga sang khat te chu kan tling mai lo maw, a ruih theih thil ti bik chauh an lut dawn a, Tawngtaipui kan ngai dawn khawp mai a, beihpui thlak a ngai a hau tak dawn khawp mai a, kohhran zawng zawng an tang ho a, yma nen sorkar nen an tang kawp a, chu program lian tak mai chu naktukah hian hmachhawn turin kan chhuak leh dawn a ni. Tichuan kan sawi duh chu kan program hmachhawpah hian hei Upper Republic kohhran te nen tunah hian ruahmanna siamin a awm a, October thla rampum huap crusade neih tumin Inbuatsaihna a kal mek a, Upper Republic Kohhran bill tan ni lovin a duh apiang tan, a beiseitu zawng zawng tan, Zokhua lam atang pawh ni se, Aizawl veng khawi atang pawh ni se, tichena kan bial zai pawl hla kang deuh, Lalpa beiseitu bantu piang ten Lalpa hnathawh an chan theihna turin Crusade buatsaih tumin tunah hian hmalakna a kal mek a, October thla a nih ka ring a, he biakinah pawh hian ka rawn ding tawh lo maithei chumi hma chuan, chuvang chuan tun hi remchang ber niin ka hria a. Chu chu kan zavai tan a ni tiin Speaker ka nihna ang pawn kan sawm cheu ni tih te kha min tawngtai pui leh dan tur hriatthiamna tur atan te kan sawi duh a. Tichuan Oman lam ram kan zinna report tawi te kan pe duh a. I Pastor in sawi turin min ti a, bial khuitu ten min ti bawk a. Tawi te kan peng a. Oman a kan zinna chhan kha kan rawngbawlna hi anmahni Musalman hruaitu pakhat leh an ram hruaitu lal tak pakhat hian a lo hria a, a hriatna chhan pawh a hnuaia thawk hian kan rawngbawlna a lo hria a. Chuan ram hruaitu pa chu a cancer a, a mal ding lampang hi an hlep ral deuh vek tawh a, a chuapah chu chu cancer a trai darh chho le a ni. A hrilh tirh chuan a duh lo em em mai a, kan pastor hian Muslim puithiam tawngtai turin ko hre, chutiang vel chu a ni. Ani Muslim puithiam ina Kristian tawngtai tura sawm kha a tlawm thlak em em mai a ni, a duh lo a ni. Nimahsela engemaw chen hnuah an vak an vak a, damna te pawh a beisei a, hospital hrang hrang USA, Korea ram thlengin a kal a, mahse a dam hlei thei lo. A tawpah che beidawng a ni ang chu, min kohsak rawh a ti ta tawp mai a, nikum lam atang kan inbia kan inbe tawh a ni. Nimahsela amah chauh tawngtai tura zuk kalh kha a fuh lovang tih ka hlauh vangin thil pakhat ka ngen ve duh ka ti a. Kristian awm ang ang te ruahmanna min siam sak la ka inkhawmpui duh ni ka ti a. Tichuan theih tawpin ruahmanna min siam sak a, hotel hnuaiah inkhawmna hun darkar thum vel min siam sak a ni. Amah tawngtai tur ngawr ngawr a zuk kal bakah Kristian te inkhawmpui kan duh tel a. Nimahsela kan rin loh deuh maiin Oman kan kal tur kha a darh vak mai a. A darh zan phei chuan tih ngaihna tak pawh ka hre lo va, phone call te kan dawng nasa em em mai a. Ka zin leh lawk mai bawk si lo. Ka chhuah hlek hi ni la zin na nge hi min ti reng mai a. Ka nu pawh hianin kal vat vat rawh a ti a. Mi khan min tawngtai pui nasa mai si a. Ka thawm khan ngaichang reng si ka la kal lawk bawk si lo a. Nimahsela Pathianin mite kha tawngtai turin a duh a niang. Ka ti tak mai a, mite a veina awm kha ka ti a. Kan inah nu ho rual ten rawn kal a, tawngtai ten nasa takin kan inah Lalpa rawn au a ni. E, kan sukal kha kan fimkhur pha em em mai a, a chhan chu an puithiam in a Kristian tawngtai tura a sawm kha tih tlang than chi kha ni lo a ni. A, nasa takin fimkhur kan zuk chhuah a, Setana pawh inrawlh hle in ka hria a, kan inhmu lo lek lek mai, thil tam tak chu ka sawi lo ang, Pathian thu han sawi duh ka neih vangin a Pathian thu lai kan lut ang a, kan hmu lo dawn emaw ni tih thelh khawp khan buaina kan tawk leh a ni. Nimahsela, Setana pawh inrawlh a, hospital atang khan chhuan phal lo va, Nasa takin ka sawi thiam dan chu nilengin doctor ten an lo sawi sa ka ti mai. Chhuan phal reng reng loh mai ka i hmu thei lo dawn emaw kan ti tawh kan thianpa helai kha ve hmul buk deuh Oman mi ang deuh nen kan kal a, ani pawh Oman mi hi ang sa a, a sawi dan tak chuanin an um thut te chuan ka lu ka tuam anga ka um ve daih che anga kei chu ka him a ni mai a ti a, ani pawh ang sa riau mai khan eng khan kan kal a, tichuanin Ka i hmu thei dawn lo emaw tih hrelh khan kan buai tawh em em mai a, nimahsela Pathian thil tum hi a lo chak em em mai a. Tichuan hospital atanga rawn chhuak lui a, doctor te phal lo chung nilengin an lo sawi sa ka tih chu ka sawi thiam dan chuan. Tichuan an inbiak hian khutah Omani ho chu ka sawi kher lo mai ang a pulpit ah chuanin anmahni tawng hian thlamuan awm rawh se hi a inti thin a ni, an inbiak hian. Khatianga Arabic a thlamuan awm rawh se va tih ve kha ka duh chiah lo va, mahse an inbiak tir a, an in puan sak dan kha a ni bawk si a, tihian ka ti mai ang, Shalom ka ti mai ang ka ti a, tichuanin kan be chiah kha ka tawngkam chhuak hmasa berah khan Shalom ka ti a ni. Nimahsela lo Pathian thu em em mai a, mi in a in luh chuan hei in a in thlamuan awm rawh se Shalom ti rawh u. A Bible chang kha tirah ka lo ngaihtuah chhuak pawh a ni chuang lo. Mak em em mai chu Shalom tih ka tawngkam pakhat a chhuah chiah khan Amah kha nileng an lo sawi sak, a cancer avanga na em em mai kha a sawi thiam dan chuan na chhawkna in a mi rawn chhawk a, kan vawt a kan dam vek ang hian a tawngkam pakhat a chhuah khan ka dam a ti a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah khawp mai thlamuanna khawlum em em a min vawng daitu ang hian mi rawn uap a, ka na zawng zawng hi a dam vek mai a ti a ni. Tah chuan ka pu, ka tawngtai dawn te chuan Pathian thu pakhat ka sawi hmasa duh a ni ka ti a. Chuta Pathian thu ka sawi chu kan Pathian chu a danah a ding thin a tih hi ka sawi a ni. Kristian kan nih chung pawhin a dan anga kan chet loh chuan hna thawk chuang lo va. Kristian ni miah lo pawn a dan an zawm chuan a che tho. Khawvela hnam dam rei ber chu Japan ho hi an nia. An dam reihna chhan hi an zir chiang an zir chiang a, a tirah chuan seafood an ei nasat vang an ti a ni. Mahse mi tam takin an pawm lo. Lui lam sa ei nasa em em dam rei chuang lo an hmu chhuak a ni. A tawp an hmuh chhuah mak deuh mai chu maw? Thalai te tan kan sawi hmasa lawk teh ang. An hmuh chhuah mak deuh mai chu Japanese ho chuan nu leh pa an zah chibai an buk thin. Chu chu Efesi bungrukah naupang te u Lalpa chu i nu leh pa te thu zawm ro chu thil dik a ni si a. Chuti chuan i tan a tha anga leiah i dam rei bawk ang. Kristian ni miah lo mahse an nu leh pa an zah tlat chuan a thuangin an che Lalpan mal a sawm a an dam rei tho. Pathian chu a thuangin a che thin tih kha ka hre a ni. Tichuanin khawthlang ram khu an tluk chhiat ka ring a, nangni Middle East in len ka ring ka ti a ni. Kan ti lawm ve deuh hlek bawk a. Ih a meng kawk mai a, tah chuanin kan sawi chu in len ka rinna chhan chu khawthlang ramah chuan kan zu kal tawh. Nu leh pa te tawngkam mawi lo tih an tawngkhum mai mai a, an zah hlek lo. Nupui an neih miah lo pawhin an la lut mai mai thin, nu leh pa an zah lo. Khutiang nu leh pa zah lo kha an dam rei ka ring lo va, an tluan ka ring lo. Nangni ram chu nu leh pa in zah em em mai a, ka sawi seng lo ang chung zawng zawng chu kan han tawng a ni. Inngaizawng pawhin awm ngai lo, nu leh pa ten an innei turin thlan sak tawp thin a ni an ramah chuan. Tiang khawpa nu leh pa zah ram hi chu in din chan ka ring. Kristian ni lo mah ila a thu ah Lalpa chu a che thin. Bible ah khan sipai za hotu hian Kristian te biakin tur a lo sak sak thin a ringtu te. Lal Isuan a ngai pawimawh em em a, a pan nang khan nang pawh heta Kristian te inkhawm i lo phalh sak avang hian Lal Isua tih dan zirin ka rawn pan che ni ka ti a ni. A mittui khat la tlat mai a, a mak a ti em em mai a. Tichuan ka pu mak em em mai chu Mizoram mipuiin an tawngtai sak che asin ka ti a. Min zawt nawn hle ni chu chu. Min hre ngai si lo. Kristian ka ni si lo, min tawngtai sak a maw? a ti a, ka pu a mak lutuk, kei pawn mak ka ti. Ka rawn zin hma thingtlang khua ka zin pawhin zing tawngtaiah pawh an tawngtai sak che asin. Kristian ka ni si lo, min la hre ngai si lo, min tawngtai sak a maw? ti leh thin a. A darh ka duh loh deuh mai kha Pathian remruat a lo ni nih chu. Chu chu a thinlung kha ti nem em em mai a, ka tan an tawngtai a maw? a ti a ni. Lalpa hian i dam a duh nih ka ring. Kan thlawhna ticket te kan hotel man zawng zawng min tum sak a, Bible ah chuan Pathian chu dan ah che thin. Tui vawt no khat pawh petu chu an lawm man an chan lo vang a ti a ni. Chuvang chuan Isua zirtir ka nih avanga min tih sak avangin Lalpa hi i chungah a che lo thei lo ka ti a ni. Tichuan ka tawngtai sak ta, nasa takin Thlarau Thianghlim inpuanna a rawn thleng a, kan sawi vek seng tawh lo vang, a dam leh dam loh chu kan hre mai lo, hmanhmawh takin kan tlan chhuahsan leh ta a ni. Tichuan kan han tlan chhuak a. Chumi hnuah chuan a hote chuan mi rawn be leh ta. Nileng an sawp chau tawh pawh kha a tuk a, a tuk leh ah pawh a cancer natna in amah ah hna thawk tawh reng reng lo, a thu sawi tawh reng reng lo mai a. Sawi tak tawpah chuanin a ro kha a fatin an inchuh deuh avangin a na ni tih pawh kha a zep then a ni. Nimahse a dam ta tlat mai hi a lawm em em mai a, mipui bula ka sawi chhuah vak duh loh tah hian han sawi chhuah duh ka nei a. A lawm em avang hian lawmthu sawina pawisa Tam tak hi mi rawn pek a tum a ni. A zat chu ka sawi lo mai nga, kha pawisa kha dawng nila ka dam chhungin hna ka thaw ngai tawh lo ang. Ka fate, ka tute em chu a dik lo mai thei, ka fate pawn hna an thaw ngai tawh lo ang. Chutiang zata tam pawisa chu mi rawn pek an tum a, kan thianpa nen kan chhut a, a kan ka dik em te kan tia, a tam hi kan tel chu kan ring hlel a ni, thlemna a tling a ni. Chutiang duh lo leh mamawh lo kan ni lo a ni. Nimahsela, kar khat, kar hnih min nghak rawh u kan ti a, min pek ngei an duh si a ni. Thi tai la hei hi engmah ka tan a hlu lo. Chuvang chu ka dam miau alawm a ti si a. Nimahsela ka thinlungah he thu hi rawn thleng tlat mai a ni. Khung Middle East mi hausa pui pui Saudi ho te khuan sumin an duh dun lei thei. Cristiano Ronaldo te pawh an lei lut mai, an inkhelh tir mai. Neymar kan tih te pawh sum vekin an lei mai, kan zaithiam khawvel huap a mi te pawh an lei vek a, America ah pawn a intawn siak a nih chu. Chuvang chuanin kei pawh kan tawngtaina kha sum a min pek chuan an lei amawn tiang tih ka hlau a ni. Eng anga tam pawh ni mahse. Chuvang chu Pathian hnathawh hi an sum zawng zawng pawn a lei zawh rual a nih loh vangin a man hi an pek sena ka rin chuan loh vangin kan la lo vang e kan ti ta a ni. Amen. Kan awt lo a ni lo va, nimahsela An lei emaw an ti ang tih ka hlau a ni. A man hi an pe emaw an ti ang tih ka hlau a ni. An sum zawng zawng pawn a lei zawh loh khawp a hlu a ni. Ronaldo man ai pawh a hlu a ni. Neymar man ai pawh a hlu a ni tih hi an hriat ka duh zawk a. Sumin a lei thei loh mi an hmu nih chuan khumi ramah khuan Lalpa hnathawh nasa lehzual khu a luh chila thlen theih kan beisei a. Zanin ah hian report inthlahrung tak chung leh a hei hi mi tam tak hriat chi ni ngem tih te inngaihtuah chungin kan tia an darh leh si ang helai muslim ho ten an let anga an tawngin an zuk thawn darh leh ka tih te ka ngaihtuah nasa em em mai a nimahsela kan sawi na chhan chu kan bial mipui ten min tawngtai pui nasa em em mai a kan tawngtai na kha chhanin a awm a ni tih zawk a kha zanin ah hian report kan pe duh a ni tih kha kan sawi duh a zanin ah Rev. C. Lalsangliana Kan hmu a, ani ramhlun North a kan awm lai atang kan bialtu pastor a ni a, hetah Pa Republic ah kan lo kan rawn awm phei a, kan bialtu pastor a ni leh a, ka inzui thei em em mai a, ani hin WhatsApp in ah mi a vil reng a, mi ngaihven em em zanin ah hian a bial hlui a nih vang nge keimah vang a rawn inkhawm ni, keimah vang ni deuh hian ka hria a, chuti vel a ani hi kan pa en a ni a, ah tuna kan bialtu pastor Pu BT hi Reiek a bial lai atangin kan inhmelhriat tawh a, Reh ka bial lai rawng kan bawl ho lai chuan thil rau deuh mai hi a thleng a, an kohhranah rawng kan bawl hi darkar khat vel hi current a eng thei reng reng lo mai biakin chhung hi sound pawh ri thei lo biakin pawn zawng a eng ut mai a biakin chhung chiah a lut thei lo ni current a mak khawp mai a a ho hian darkar khat vel hi kan thu thup reng mai a hriatthiam a har em em mai a inkhawm kan bang chiah chu current a eng leh vek mai bawk si a. Nimahsela thusawi ai khan kha thil zawk khan sawi nasa zawk e ten tia tiang khanin Venghlui min bial hma tang tawih hmel hriat tawh kan nia. Ama tawngkamah chuan helai kan bial dawn tih ka hriat hian upa Arzatai leh nangmah ka hre chhuak hmasa ber che a ti a. Chuvang chuan tuna hre chawp ho ai hian pastor in hei ka inhnaih fe ni te ka kan ti hmasa duh a ni. Bial hruaitute chungah kan lawm em em a, lawmthu kan sawi seng lo ang. Zaninah hian Pathianin sawi tur min pek hi thiam taka han sawi ka chak khawp mai a, kei hi pa tawngkam thiam ka ni lova, nimahsela Pathian thu hi a nihna angin ka sawi mai thin a, chu chu Thlarau Thialim hian a thawhpui a tinung thin tih ka hria a, zaninah pawhin ka sawi ngaihnawm thiam a chuan hneh dawn lo cheu a, mahse Thlarau Thialim chakna kan innghat dawn a ni. Pathian ram chungchang kan sawi a, sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e. Keimahni Pathian ram a thlenna tur atana daltu lian tak mai pakhat hi a awm a. Kan sawi nawn leh teh ang, daltu lian tak mai pakhat hi a awm a. Chu chu langsar si lo, sual inthup chak em em mai a ni a. Pathian ram a thlenna tur atana chahbi pawimawh deuh pakhat a awm bawk a. Chu chu enge kan tih chuan ngaihdamna hi a ni. Ngaihdamna. Lal Isuan tawngtai dan min zirtir pawh khan, Kan Pa vana mi i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Ngaihdamna hi Pathian rama thlenna chahbi a ni a. Ngaihdam thei lohna hi daltu lian tak chu ni ta nih chu. Sual inthup langsar si lo sak em em mai a ni. Chuvang chuan zaninah hian Pathian ram chu keimahni a thlen theih nan kan sim atana ka duh chu ngaihdam thei loh kan neih hi a ni. Kan thupui atana zaninah hian kan vuah duh chu Ngaidam tawh rawh tih hi zaninah thupuiah a tawp khan nan kan hmang ang a, Ngaidam tawh rawh tih thupuiah kan hmang ang a. I ngaidam a nih chuan nangmah Pathian ram a lo thleng dawn a ni. Chu ngaihdam theih lohna chu rim nei si lo, sual inthup chak em em mai a ni a. Pathian ram keimahni thlenna daltu a ni. Pathian thu hmangin luhchilh kan tum dawn a ni. Pathian thu i lo chhiar ang. Kan khawmpui thupui inghahna Mathaia bungli chang 17na. Chuta chinah chuan Isuan, Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e, tiin a hril tan ta a. Zeh kan sim tur, kan tih tawp tur chu ngaihdam theih loh kan neih hi a ni, kan tih kha. Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e. A hnai tawh tak zet a ni, pakhat chiahin a la khar tih kan en dawn a ni. Mathaia bungruk. Mathaia bungruk changkua chang sawm, chang 14 leh chang sawmpangana ka chhiar dawn a ni. Mathai bungruk changkua chang sawm, chang 14 leh chang sawmpangana. Kan Pa vana mi i hming za awm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an ti angin leia min ti rawh se. Chang 14 na helai thu hi a rum khawp mai. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana mi in a ngaidam ve ang che u. Nimahsela mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiatna te chu a ngaidam bik lo vang. A rum khawp mai. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana min a ngaidam ang che u. In ngaihdam loh chuan a ngaidam bik lo vang che u. A tak khawp mai, hei hi Pathian thu a ni tlat a ni. Jakoba bunga chang 16na, Jakoba bunga chang 16na. Chuti chuan tihdama in awm theih nan in sualte thupha chawi tawn ula in tawngtai sak tawn thin ro tihdama in awm theihna turin thupha in chawi tawn ula in tawngtai sak tawn thin ro a tawp ber nan Ka sermon ban lian tak tur thupui inghahna tur te pawh a ni ang chu. Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 11na Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 11na Mahni unau hawtu erawh chu thimah a awm a, thimah a vak bawk a ni. Mahni unau hawtu erawh chu thim a awm a, thim a vak bawk a ni. Thimin a mit a tih del tawh avangin a kalna pawh a hre thin lo, a ti a ni. Kan Pathian chu chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Ngaidam tawh rawh tih chu khawngaih takin thlarau thilim na takin kan thinlungah thlen tir ang che. Chu chuan Pathian ram kan channa tur hi a dal thin a ni. Sual inthup chak tak a ni. Khawngaih takin sual inthup te lak atang hian min thiar fihlim la. Ngaidam a, Lalpa sim a, ti tawp a, i ram chu keimahni a lo thleng turin min buatsaih ang che. Chu tur chuan Lalpa kan zavaiin i lamah min hip la, kan inkhawm chu engchen pawh kal tawh se, i thu chu nichin a kan sawi ang khan damna ni se. Na chhawkna mai ni loin kan na min tihdamna ni se, kan sawi lai pawh hian min tidam ang che. Lalpai hming kan fak a, kan za hi ni lamah min hip tura dil chung che in, chung zawng zawng chu Isua Krista min kan dil e. Amen. Pathianin a rawngbâwl tura min buatsaih chhoh ve lai hian kan in a zim em avangin mahni inah pawh duh tawkin ka tawngtai thei lo thin a. Tawngtai tur hian Zan tin hian ke hian ka tei chhuak thin a, kal pah hian ka tawngtai a, darkar hnih te darkar thum te nitin ka tawngtai thin a ni. Zan khat ka tawngtai mawlh mawlh lai hian ka thinlungah fih em em mai hian Lalpa chuan thu rawn sawi ta a, a fana ramhnuaiah amah nena inbiakna neih a duh thu Pathian aw hi a rawn thleng a ni. Mi tam tak chuan Pathian aw ka hre thei lo te pawh kan ti ni mai thei a, nimahsela amah nen ka indawr ngun chuan a aw hi kan hre fo a nia. Ramhnuaiah kar khat chhunga mahni indawr turin Pathian aw hi rawn thleng a, ka lawm em em mai, ka phur tak zet a ni. Sawtah Zuangtuiah Muthi ram lampang pan sawn ka inbuatsaih ta. Mosia pawh Lalpan Sinai tlangah a ko va, Eliza pawh Horeb tlangah a ko va, Frederick-a pawh Muthi ram lampangah min ko phei ni ka ti a, ka phur em em mai a, inlarna deuh te Pathian min hmuh tir ka ring a ni. Tichuan ka Bible ka keng a, inlarna ka hmu thut a nih pawn ka ziahna tur notebook ka keng bawk a, ka phur phei em em mai a, nimahsela ka sawi vek seng lo vang. Chumi kar chuan ka beisei ang hian thil hi thleng reng reng lo va, kar khat riak turin ka inbuatsaih a. A tawp ni Pathian ni zing ka thlen chuan, Lalpa, vawiin na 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 chu kham lo takin he hun hi hman ka duh a ni tiin Pathian ka au a ni. Chawhnu a rawn her chuan ruah hi a tla sep sep mai a, chung lam ban ka phar a, ka tawngtai a, ruah hauh reh ka tum a, a reh thei reng reng lo, a tawp thei lo. Ramhnuai awm ka nih vang hian ka hre lo, ruahpui hi ka do ni ber hian ka hria. Ka lung i awi lo em em mai a, mahni chauhin Pathian in tinge ruah ka do a rem tih theih, ka lung i awi lo a ni. Tichuan mutbu dang ka keng lo va, ruahpui hnuaiah ka awmna zawng zawng lei chirh karah hian ka mu a ni zanah hian. Unau te chumi zan chuan ka dam chhunga ka theihnghilh thei tawh lo tur hi ka nunah thleng. Chutia chiar karah ruahpui hnuai ka hmut lai chuan maw ka bul ah hian tu emaw awm ve tlat hian ka hria a ni. Ka hmu thei chuang lo, nimahsela ka chiang tain thuam se ka hriat ang hian a niang. A hnuah chuan ka chiang tulh tulh mai a, ka bul ah hian Lalpa hi awm a ni tih ka hre tlat mai a. Thlarau thilin chu kan chhungah cheng tih chu ka hria. Nimahsela ka hriat thiam dan turin min dawr a nih ka ring. Ka bulah hian awm ve hi awm tih hi ka hre tlat mai a. Tah chuan mihring leh mihring inbiak ang ni si lo fe em em mai hian Pathian nen kan indawr a, ka nuna Lalpan hna a thawh tanna a ni chutah chuan. Ka thlarau mit ngei a tih men ka hre lo. Ka hmaah hian TV lian deuha thil en ang hian thil min hmuh tir a, a thil min hmuh tir chu a mak lutuk. Ka naupan tet atanga khami thleng a, Ka thinlung lo tina em em tawh tu ho kha min hmuh tir tlat mai ni. Ka pawi lo sawi tawh tu, ka thinlung min lo chhun a, min lo hliam tawh tu kha TV a en anga chiang hi min en tir tlat mai nih chu. Ka theihnghilh tawh emaw ka tih tam tak ka en leh ka nat zawk zawk. Ka hre chhuak tam em em mai a, ang ber chu ka lo ngai ngaihdam vang ni miah lo. Hun zawk hian a lo liam pui a, na vun in a tuam hnan ang hian, khawih leh na zawk zawk ang hian ka hmuh leh hian ka la na em em mai nih chu. Ka thinlungah chuan Lalpa chuan thu sawi a, Ka fapa, ngaidam rawh tih Pathian aw hi rawn thleng a ni. Ti em em khan ngaihdam thei loh, huat ka lo nei tam a ni tih hi ka inhre lo. Ka biangah mittui hi a luang a, ka nat a ka hre chhuak thar leh a, Lalpa ka thei lo vang. Ti em em khan hliam ka lo kawl tam tih hi ka inhre lo. Kan chhungkua thil thleng tawh te, ka nuna thil thleng tawh te, ka lehkha zir laia natna ka thawh tawh te, Ti em em khan hliam ka lo kawl tam tih ka hre lo. Ngaidam rawh tih Pathian aw hi ka dawng ta a ni. Tichuan Lalpa chu ka thinlungin a chhang a, Lalpa ka thei lo. Ngaihdam min dil chu ni se ka ngaidam ang. Tuman ngaihdam min dil loh hi tiin ka thinlungin Lalpa ka chhang a ni. Pathian aw rawn thleng chu hei hi a ni. Ka fapa, ngaihdam an dil che a nih chuan ngaihdam kha i bat a ni tawh. Ngaihdam dil a chang hre miah lo tu kha i ngaihdam mamawh tu zawk chu ni. Ngaidam rawh, keiman ka ti dam ang che. Ngaidam rawh, keiman ka ti dam ang che. Pathian aw hi rawn thleng a, Pathian thu ka hriat fiah ngai loh hi fiah deuh mai min hrilh fiah ta a ni. Mathai bung 18 na mi pakhat hi a bawiin a talent singkhat a ba a ni. A tam em em mai a rul thei lo, a rul thei ngai lo ang. Mahse chu bawi neitu chuan a khawngaih em avangin a thlawnin a ngaidam tawp mai a ni. Mahse chu bawi ngaihdamna changa chu a va chhuak ve leh a. A bawihpui a dul i za lek batu hmu. A ngaidam ve thei hlek lo mai ni tan inah a khung a nih chu. A puin an hriat chiah chuan nang pawh i talent tam tak ka ngaidam che ang khan i bawihpui ngaidam ve ta che. Unau deuh mi kan ngaihdam na chhan tur hi maw kan chunga an fel tawh vang te, thuphan chawi avang te, ngaihdam min dil avanga ngaidam tur kan ni lo. Kan leiba tam tak kan ruh sen lo. Kan sual tam tak kan rulh sen lo. Pathian pawi tam tak kan sawi tawh. Unau te kan rulh sen lo. A thlawn mai Lalpan min ngaidam ang hian kan bawipui te kan ngaidam tur a ni. Ngaihdam min dil vang tur emaw te ka lo tia. A insiam that vang tur emaw te ka lo tia ni lo. Lalpan kan sual tam tak min ngaidam ang hian kan bawipui kan ngaidam tur a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Inchunga thil tisualtute in ngaihdam chuan kei pawhin ka ngaidam ang che u. A rum a ni aw. In ngaihdam theih loh chuan kei pawhin ka ngaidam bik lo ang che u. Ngaihdam theih loh i nei nih chuan nangmah Pathian ram a thleng thei miah lo. Huat i nei nih chuan sual inthup chak tak ka tih chu. Nangmah Pathian ram a thleng thei miah lo. Huat i nei tlat a ngaihdam theih loh i neih tlat chuan zu in ngai lo mah la. In ngaihdam loh chuan kei pawhin ka ngaidam bik lo ang chu. Pathian ngaihdamna kan tan awm reng tawh hi midang kan ngaihdam theih tlat loh chuan chu chu a khar tlat, a block tlat asin. Kan ngaihdam chiah hian Pathian ngaihdamna a rawn thleng thin a, Pathian ram a lo thleng thin a. Unaute Pathian ngaihdamna a rawn thlen chuan taksa damna pawh a rawn keng tel thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua bulah zing an rawn zawn luh kha, Lal Isuan tinge lo tih kha, Ka fa i sualte ngaihdam a ni. Chu ngaihdamna chu a taksa na pawh a lo dam asin. Nangmah khakna i kawl a, huat i nei a, ngaihdam thei loh i neih chuan i hrisel ngai lo vang. Damni tak tak i nei ngai lo ang, i bawrhsawm reng ang. Hawisan deuhin zan hian kan sawi ang e. Nangmah i ngaihdam thei lo huat i neih chuan thlarauah i chim chin a sang ngai lo vang. I tawngtai a nung tak tak ngai lo vang. Pathian fakin lamtu la kual kual rawh, thlarauah tak tak Lalpa i fak thei ngai lo vang. Dan ang hian biakin kawng zawh la inkhawm inkhawm mah la huat i neih tlat chuan Pathian ram a thleng thei lo. Ngaidam rawh, Lalpan a ti dam ang che. He ngaihdam thei loh kan neih tlat hian keimahnia Pathian thil tih theihna a thlentir thei lo va, Pathian ram a thlentir thei lo a ni, a khar tlat a ni. Inchunga thil tisual chu in ngaihdam loh chuan kei pawhin ka ngaidam bik lo ang che u. In ngaihdam chuan ka ngaidam ang che u. I tawngtai a nung tak tak ngai lo vang. Pathian i var pawh tak tak tawh ngai lo vang. Hmana thlarau a i chakna hi nei tawh ngai lo vang. I dam tak tak thei tawh lo vang, i nun a hlim thei tawh lo vang. A chhan chu nangmah khan block tu awm tlat mai nih chu. Kan ngaih serious si loh Lalpan a ngaih serious hi awm a ni. Kan ngaih len loh Lalpan a dah len em em thil hi awm tlat mai nih chu. Kan ram sualna kan sawi chuan enge kan dah len kan tih chuan kan ram sualna kan sawi reng reng chuan zu Mipat hmeichhiatna, corruption, kan dah lian em em a, pulpit atang pawn kan au nasa a ni. Corruption chungchang te, ruihtheih thil te pawh kan sawi nasa, tunah addict tam zia te pawh kan sawi nasa. Mahse mak lutuk, Lalpan a ngai teh e ka ti lo. Chung lam hian chu ai teh fungah hian a lian zawk a rem hi nei tlat te ka sawi fiang aw. Kan bial khuaitute hming hi han ziak dawn ta ila te kan ziang kan tih chuan Chairman, Vice Chairman tiang chu kan rem ang. Thil inrem dan in dawt hiam a ni. Bible-ah reng reng pawhin a duh duh ziak hmasa lo va, Isua zirtirte hming a rem pawh hian a hraw dan in dawtin a rem thin. Petera a ziak hmasa ber zel. Hei kan team hming pawh ziak ta ila, Speaker ka nih avangin a hmingin keimah min ziak hmasa anga Remmawi an ziak leh ang chu a hruaitu nih dan in dawtin a ziak thin a ni. Efesi bungli chang sawmthumah khan thlarau thilimin a duh loh list a rawn ziak a ni. Zu pawh ziak, mipat hmeichhiatna pawh ziak. Mahse chu aia hma a rem hi awm. A list number one a lian ber hi awm. Efesi bungli chang sawmthumah thlarau thilim chu ti lungngai suh u a ngaih theih loh. Tlanna ni ah chuan amah chhinchhian awm kha. Eng chuan nge thlarau thilim ti lungngai kan tih chuan khakna te, huatna te, ngaihdam theih lohna te ti tlat mai nih chu. Mipat hmeichhiatna leh zu te chu a hnuah rem chauh. Lalpan a ngai thei ka tihna lam a ni lo. Chu ai a duh loh len chu ngaihdam thei loh nei hi ni tlat mai nih chu. Huat neih hi ni tlat. Pathian ram thlen tir lo tu. Hebrai bung 12 chang 15 fimkhur rawh u. Pathian khawngaihna ata chu in bo dang e. Eng chuan nge Pathian khawngaihna ata min tawlh bo tir thei? Khakna zung chu lo chawrin a ti. Khakna. Mi tam tak chu chuan a ti chhia a ti tlat mai nih chu. Unate zanin a in chiang tak leh huaisen takin kan sawi teh ang. Engatinge Kohhran hmeichhe rawngbawlna nun theih loh? KTP rawngbawlna, Pavalai pawl rawngbawlna a nun theih loh. Corruption a fihlim in ti rual, ruihtheih thil a fihlim in ti rual kan kal khawm a, mahse engatinge thlarau thil hmasa len si loh? Heng ruihtheih thil leh corruption a fihlim in ti rual, mahse huat nga em em. Rem loh nga em em, mil loh nga em em thinlunga khakna pai. Chutiang rual te thut khawmna chuan thlarau thil ema zalen ngai lo. Kohhran hmeichhia chu chu ni em? Zuin bawk bawk in tam lo ang, ngei rukna hming chhin tam lo ang. Mahse thlarau thil ema zalen chem. KTP a ngei pawh ni ruithei thil a tia nam ther ther a rawn tam lo a nih pawhin mil lo kan ngaih em, huat kan ngaih em, ngaihdam thei lo kan ngaih em. Chutiang chu kan pai tam chuan thlarau thilim chutiang mite bulah a zalen thei ngai lo. Chutiang chu unat a rawn bawl tur pawn Lalpa in ngaihdam theih loh nei huatna khakna pai tam hi duh miah lo. Mahnia Khun chu ka liam ta deuh tawh a, Kraws thu hi ka ngaithla chak em em mai a, Social Gospel te Motivational Gospel te ngaihthlak tur a tam a, Kraws thu chah fir hi ngaihthlak tur a tam lo ka ti a ni. Chuvang chuan Kraws thu sawi nung an tih deuh mai pakhat hi kem ah ka va dil a, ka lo ngaithla ve teh ang ka ti a, ka va inkhawm a ni. A Kraws thu chah sawi chu ropui hi ka ti em em mai, ka haw lam pawh chuan ka la ngaihtuah a ni. Khatiang em em a Kraws thu chah ropui han dawng mai chu Hei ai zau zawk te hian Lalpan han hmang se, mi hi an va chim nasa dawn em ka ti a, ka thinlungin a tawngtai sak mawlh mawlh mai a ni. Lalpa nga te zau zawk leh na zawk a i hman loh tiin ka tawngtai sak a nih chu. Chutah a chhanna chiang deuh mai Lalpa mi rawn pek chu maw? Eng anga Pathian thu ropui chu kawl mah se a thusawi kha ngaihtuah leh rawh. Huat a ngah lutuk. Khakna a tam lutuk. Rem lo a ngah lutuk. Eng anga Pathian chu sang mi fing leh mi thiam pawh ni mai la, keimahni eng ngaihdam thei lo te huat kan ngah nih chuan chutiang mi chu thlarau thilim chuan a thawhpui tak tak thei lo. Lalpa pawn kei mi tlawm te kha min hman ve duh vangin keimah hna a thawh hmasak ber chu ka rem loh ho ngaidam turin min duh. Mi lo tihna tawhtu ngaidam turin min duh. Ngaidam rawh, ka ti dam ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I ngaihdamna khan Pathian ram a lo thleng dawn. I ngaihdamna khan Pathian tihdamna a lo thleng dawn. I dam tak vang a ni lo, ngaihdam a dil vang che pawh a ni lo. A ti dam tu che chu Lalpa a ni dawn. I tih tur leh Lalpa tih tur hi awm a ni. Lazara a kaihthawh dawn pawh khan lung lum sawn rawh u. Kan tih tur leh Lalpa tih tur a awm. Lazara kaihthawh kha chu Lalpa tih tur a ni. Nang pawh ni lo tih chu chu ngaihdam a ni a, tih dam che chu Lalpa hna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, keimahni an khakna in zunga kaim sim rawh u vanram chu hnai tawh e. Kan sim ngai chu vawiin a inzu ka sawi dawn lo. An sawi nasa tawh. Corruption ka sawi dawn lo. Sual inthup hi ni sawi ka duh chu. Rim nei si lo. Kan kohhran inkhawm a thlarau thilim zalen tir lo thin tu hi a ni. Chu chu Lalpan min ker chhuak a ni chu min ti dam dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mosia nun hi ropui ka ti em em na chu. Numbers bung 11 a inhaw hunah lo bih chiang leh rawh u. Numbers bung 11 ah Mosia hnenah Lalpa thlarau a thleng a nih kha. Mahse Mosia hnena Lalpa thlarau thleng chu mi 70 hnenah Lalpan a va dah a ni. Mi 70 hnenah Mosia thlarau chan a phur rit chu an phur ta a ni. Te an ri bual bual a tawng hriat lo ang deuh te pawn an tawng a nih ka ring. Tichuan chumi hnu an reh leh ta duak mai a ni. Mahse pahnih la zo thei lo an awm. Kan mithla thiam ang chu la tul ang chi. Inkhawm ban pawh la bang ve thei lo ang kha pahnih. An awm a ni. Thlarau khan a chang tlat mai. Josua, Mosia tana rinawm em em mai khan a hmu thei lo. A pu ni lo zawl nei an awm kha phal lo a niang. Mosia bulah chuan, Ka pu, heng mi pahnih hi ka chem hian ka sat thum mai dawn em ni? a ti a ni aw. Nimahsela Mosia thinlung ropui zia hi ka ti. Khawih reng reng suh. Anni pahnih chauh lo pawh hi mi zawng zawngin Lalpa zawl nei ni se ka duh sin a ti a nih chu. Aw, a rilrui khakna leh thikna van nei tlem tak em ka ti a. Keimah leh keimah ka in en alawm. Mi zawng zawngin Lalpa zawl nei an nih hi ka phal chiah em. Mahni tang kan sawi ngaw ka sawi thiam danin Rangvamualah camping kan nei mi sing chuang an rawn kem a, kan kohhran upa te ngei te pawh a rawn inchiah ve a. Mi sing chuang a rawn kem a ni. Kha camping ah khan thalai ni sia speaker nih chanvo chan kha lawmawm tak zet a ni. Mahse keimah lo lawm a ding ta zawk se. Keimah ni lo Pathian zawl nei ni se ka thip ang em? Ka thik mai ngem? Ka thinlung takin ka tawngtai sak thei ngem? Youth Festival nikumah Lamula kan nei mi sing tam tak an rawn kal khawm. Khami speaker nih te kha chu a nuam lutuk. Nimahsela keimah ai Lalpa hman daih hi Mizoramah rawn chhuak tam tak rawn chhuak sup sup se ka thik mai ngem nge ka lawmpui ang. Keimah ni lo Pathian zawl nei rawn chhuak hi mi tam tak chuan kan ngai thei biah lo a ni aw. Lal Isua zirtirte ngei pawh khan an pawl a mi ni lovin Lal Isua hmingin thu lo sawi ve kan khap te an ti. Kan kohhran an nih loh avanga ngaih thei loh mai te, kan pawl an nih loh avanga mil loh mai te, khakna hian kan ram en zung a kai nasa em em mai a. Chumi tilang chiang em em te chu social media en hian a chiang a ni. Kan van kha em, kan thil sawi duh dan te tawh. Hetiang ngawta kan ram hi a kal anih chuan thlarau tilim a zalen ngai lo ang a, kan ram hi a dam ngai lo ang. Pathian ram pawh a thleng thei ngai lo ang. He kohhran hmeichhe khawmpuiin kan sim ngai hmasa ber chu vawi zanin an ngaihdam thei loh kan neih hi i sim ang u. Huat kan neih te hi i ngaidam ang u. Khakna kan pai zawng zawng te i sim ang u. Tichuan Pathian ram chu lo thleng dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, tak mihring hi pathumin Lalpa min siam a, thlarau, rilru, taksa in min siam a ni. Vai ramah te pawh rawng kan bawl a, thlarau chhandamna an chang thin. Tichuan, Chawhnu, chawhma te pawn a ni, taksa damna chang te pawn awm. Mahse pakhat a lai taka awm hi beih tlem kan nei a, chu chu kan rilru hi a ni, kan thinlung. Thlarau chhandam a chang, taksa damna chang, mahse thinlung a damna chang lo. Thinlung a chhandamna chang lo. Kha em em mai. In hrethiam em? Piangthar lo chu tih theih si lo. Lalpan a thawhpui tak tak theih si lo. Chutiang ang thinlunga na kawl, thinlunga damlo kawl kan awm a nih chuan kan chenpui te hian chenpui har min ti ngawt ang. Kan bula mite hian a lang chhuak hmasa ber zel a ni aw. Kan bula mite ah hian keimahni natna kan kawl chuan tumkhat chu kan chhungte pakhat hi kan inah hian engemaw chhung a rawn awm a, chaw kan ei hianin hei Sawi ta tawp mai la, mawi lo chuang lo chu maw. Chaw kan ei hianin ka sahual hi min suah sak ziah ni. Min suah khalh ziah mai a. Hei ka naupan lai tanga ka nu leh pan a min enkawl dan chu i ka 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 nau hi chuan a ti awm tawh lo pawn ka nau fian hi chuan a ti hi zu hmu thei an tia. Kei chu ka hmu thei lo thin a ni. Ka nu leh pan an hriat miah lo an than hnan chu an hriat miah lo a ni ang ka ring. A ti hi mi rawn pe thin a ni mi awm lai pawh hian. Chuvang chuan a sati ah te hi chuan ka inti thu em em mai kan sawi dawhkan ah hi chuan. Kha kan mikhual pa kha a tak tak a ni. Ka hual rauh rauh pawh a suak thurh zel a ni. Ka haw em em mai a. Inah kan awm thlep teh reng nen hian a hi ka ti khawp a, ka chhungte chuan min kian zel a ni. Tiang kha a nia, ka nu bulah ka sawi a, ka ti nge le hei a tak tak a ni, min suah khalh ziah mai ka ti a. Ka nu chuan hrethiam rawh, nang chi naupang tet atang a sa ti tha kan pe thin che a, ani chu nu leh pakar a sei lian a ni lo va, petu tur duhsaktu neih lo vangin a hriat miah loin a lo va ti nih kha. Hei heta natna kawl chu kan hriat miah loin a lo lang thin. Kan thiannu pakhat hi a chanchin ka sawi chu a phal a, a hming te veng te sawi lo tur erawh chuan min ti a. Pasal a nei a, kum khat hnu velah a inthen leh tawp mai a. A inthenna chhan kha min hrilh a ni. A pasal chuan mipa tho ngaihzawng a nei tlat mai ni. Theih tawp a siam that a tum a, mahse danglam thei lo. A pasal ber kha mipa tho ngaihzawng lampang a awn tlat mai a, a inthen ta a ni. A hnuah chuan a harsatna tawh min hrilh chu pasal neih leh pawhin ka harsat tawh, ngaihzawng neih ngawt pawh ka harsat tawh. Kan thianuna buaina min hrilh chu ka ngaihzawng te pawh hian hmeichhia han kawp deuh se ka thik a, mipa han kawm deuh se ka ring hlel tlat bawk si a ti. Ka tan hi a harsa ta em em mai a ti. Ka sawi tum taka chu maw min hetain natna an kawl chuan an duh miah loin an bul miten an tuan thin a ni. A lang tlat thin. Thinlung a na kawl reng reng, hling pai reng reng, khakna pai reng reng chu an bula mite in hriat miah loin a lo lang a lo lang thin. Chu chu Israel fa te ah pawh khan a lang chiang lutuk a. Aigupta bawi atang an chhuah khan an taksa chu an dam tawh. An taksa chu an zalen tawh. Heta hming in ziak hi mi 380 vel an ni. In natna nei hran mi lo rawn inkhawm hi kan tam ngawt ang. An taksa chu an dam, natna an kawl lo a ni maithei, Israel fate kha. Mahse an thinlung kha a la dam reng reng lo tih kha a lang tlat, an bula mi ah khan a lang zel. Tuipui sen a lo inkhuap a, an dai kai thei si lo, an hnungah Faro sipai ten an um tawh. Anmahni natna leh khakna pai tam lutuk khan Mosia lakah an hel a den hlum an tum leh ringawt chu an bula mite. Tuipui sen an kan, Lalpa an fak a, an hlim a, an lam a, an zai nasa em em mai a, an hlim teh rul ten. Ni thum hnu lekah khan Mara hmunah tuikham hmunah an kal a, an lungawi lo leh a, natna kawl chu an bula mite a lang zel. Tuikha an tih tuisak leh thlahnih leh ni sawmah Elim Sinai hmunah an kal leh an phun leh. Khati reng reng khan anmahni kha an hel a, Lalpa chuan hel hmang teh u a ti nih chu. Unaute tun tun khawmpuiah hian Frederick-a te kan rawn din hian taksa damna chauh em ni kan thinlung a awm. Kan rawngbawlna chu chu thleng thin. Nimahsela kan thinlung a dam chuan si loh chuan Lalpa lakah kan hel kan hel thin a. Chu chuan Lalpa a ti lungawi lo va, thlarau thilim a ti zalen lo va, a pawi kan sawi leh thin a ni. Huatna te, khakna te, natna i kawl em? Natna i kawl em? Tawp lam ka hnaih ang. Kum 15 kan tlin tawh chuan natna kawl lo hi kan awm ka ring lo. Khakna pai lo hi kan awm ka ring lo. Kan kawng zawhah misual kan tawn vang a ni thei a, keimahni kawng dik lo kan lo thlan tawh vang a ni thei. Kan hrethiam em? Natna kawl lo, hliam tuak, hliam kawl lo, tuar lo hi kan awm ka ring lo. Kum 15 tling tawh reng reng hi chuan natna hi kan kawl vek tawh a, hliam kan tuar vek tawh a ni. Bible ka en a mak ka tih chu Davida in khati tak mai Lalpa a fak a chawi mawi a, a nupui Mikalin a lo nuih kha mak ka ti a ni. Aw, kan pa te theuh chuan nise kan han chhuan dawn nen tiraw, nu lam chu sawi loh, pa ber saruak ngal ngat khawpin a lam a Lalpa a fak a nia. A nupui berin a lo nuih zat tlat mai a, Lalpa thinurna a chungah a thlen kha, Lalpa lawm miah lo kha. Kha kha ka ngaihtuah thin a ni. Engati nge le nuih theih le tih hi ka chhui ka chhui a, ka chhut ka chhut a ni. Mikali chanchin hi ka theih ang tawkin ka en ka en ta a, a hnuah chu ka hmu chhuak tain ka hria. Mikali hian hliam a kawl nasa lutuk. Davidan khati taka Lalpa a fakna kha a tlawm tak tak thei lo tih ka hmu chhuak ta a nih chu. Samuel pakhatna bung 18 chang 20 kan en chuan Davida leh Mikali kha tleirawl tirh te ten a inhmangaih a ni. Arrange marriage pawh ni lova inhmangaih avanga innei an ni. Nimahsela Mikali kawng hi a tluang lo. A pa Saula'n a man a chhiar a rapthlak em em mai pulpit a sawi phei chu ka duh lo. Rapthlak tak a man a chhiar a. An inneih zanah pawh rilru damin an riak lo. Tihhlum tumin Davida an um nghal a, tukverhah a chhuah ruk tir a ni. Davida ral do a, a chhuah laiin a pa Saula chuan Davida a huat vah ngawtin Paltia Laisa fapa nen a lo inneih tir ngawt mai a, a hmangaih deuh nen khan a pawt thin a nih chu. Engchen nge inneih tawh ka hre lo, an lo inngaina tawh viau mai thei. Saula sipai rinawm em em mai Abnera kha Davida lamah a va tang a. Davida chuan, I rawn en thla aniang ka ring lo che. I rinawmzia fiahna turin hmana ka hmangaih thin Mikali kha min hruai kir sak leh rawh. Bungruang mai hian a ni. Abner-a chuan a rinawmzia tih lanna turin mi inneih tha lai kha pawt then leh tawp mai a, Davida hian a pawt kir leh a nih chu. Ka sawi tum tak chu maw, Mikali kawng hi a tluang lo. Natna tam tak a tawk. Chu avang chu nih ka ring, ti tak mai Davida in Lalpa a fak pawh kha a tlawm ve thei lo. Ka sawi tum kan hrethiam em? Mi tam tak chuan taksa chetna nen mittui tlaiin Lalpa an fak a ni mai thei. Nimahsela nang chu Lalpa fak thei lo chhan tur tam tak i kawngah i lo tawk tawh pawh a ni ang. Lalpa fak harsa tihna chhan tam tak tluan lohna te, buaina te i lo tawk tawh pawh a ni ang. Nimahsela Lalpa ti thin ur awlsam em em mai chu khakna awm hi ni tlat mai nih chu. Mi tha lo i tawn vang, kawng dik lo i zawh vang pawh ni se, khakna i kawl a nih chuan Lalpa che chang lutuk. Mosia ngei pawh khan hruaitu ropui a ni. Miriamin khakna an pai chiah mai chu. Ngaihtuah Mosia chiah Lalpan a biak bik keini pawh min be rawh se, Lalpa kut a rang khawp mai, a ti phar nghal tawp mai nih chu. Keinin kan lak serious si lo, Lalpan dah len em em a nei a chu chu khakna hi a ni. Huatna hi a ni. Ngaihdam thei lohna hi a ni. Midang va rem lohna hi a ni. Mi dik lo i lo tawn tawh vanga hliam tawk i awm em? Tlang takin sawi ila, ka hre chung lo cheu a, thlarau thil a dap cheu ka ring. I pasal a ni thei, i nupui a ni thei, i chenpui i chhungte ah ngei pawh a ni thei, i unau te ah pawh a ni thei, ngaihdam thei lo i kawl em? Mi ngaihdam thei loh nei chu Bible chuan thimah thu ni ti. Thimah thu. Huat nei chu thimah thu. Khakna pai chu thimah thu thlarau thil hnathawh thleng thei lo. Lalpan a hmang tak tak thei lo. Pathian pawi sawi a awl lutuk. Mi Pathian fak nuih mai a awl lutuk. Mi taksa chetna chang te, mi lam te nuih mai a awl lutuk. Mi inkhawm rei te sawisel mai a awl lutuk. Mi rawngbawlna kal tha hle leh ei lo mai a awl lutuk. Pathian mi hman dang lo awm ngaih thei lo mai a awl lutuk. Hi mai thu em? Khak nei pai em? I sual vang a ni lo mai thei. Mi dik lo i tawn vang a liam tawk tawh pawh i ni mai thei a. Mi tha lo i tawn tawh vang a natna tawk tawh pawh i ni mai thei. Mahse Zanin Lalpan tih dam che duh a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ram chu a lo thleng anga ti dam dawn che a ni. Hallelujah. Hei kan ram utan lian ber ni hian ka hria. Zu leh corruption ai pawh kan tanna lian ni hian ka hria. Khakna. Huatna, chhungkua inrem lo, thisen zawmpui inmil lo, rawngbawltu ni si tih theih loh nei, mahni nu leh pa te ngei pawh ngaidam thei lo, mahni pasal te pawh ngaidam thei lo, a awm thei ni aw, mahni fa te ngei pawh ngaidam thei lo. Thlarau ei chim chin a sang thei lo vang. Khak khak te khan Lalpa pawi sawi awl lutuk ringawt. Mi Pathian fak i ṭawm tak tak thei lo vang. Inkhawm i taima ngai lo vang. Mi thusawi nungin i ngaithla thei tawh ngai lo vang. Khawmpuiah pawh kal rawh, zaipawlah pawh tel rawh, i ṭawm tak tak thei tawh ngai lo vang. Khak khak te khan a dal tlat ang che. Khak khak na khan. Mahni unau huat nei tlat chu thimah a thu. Thimah kan thu chu engtinge kan dam thei ang, engtinge kan hrisel thei ang. Ka thianpa te hi mahni a naute an nei a, an insawn ringawt. An awmna in kha dam lutuk an eng an hmu lo va, an naute a dam thei lo. Thimah kan thut chuan kan hrisel thei lo, kan dam thei lo. Kan nun a hlim thei lo. Thil tha pawh dawng mai la kan hmu thei lo. Mahni unau hotu chu thim ah thu a ni. A serious a ni hei hi. Thlarau thil in a dah lian a ni. I ngaihdam loh chuan kei pawhin ka ngaidam lo ang che. I ngaihdam phawt chuan kei pawhin ka ngaidam ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan tihdam che duh. Thi mai thut a duh tawh lo. Pathian hmel duhawm chu lo eng leh dawn. I rilru lungngaiin beidawngin chau thin mah la. Thim chu la kiang dawn. Khua hi a la var leh dawn. Hmana Lalpa lawmna i neih kha a pe let leh dawn che. I tawngtai thil tih theihna khan a vur leh dawn che. Lalpa biakinah chuan phur takin i kal leh dawn. I rawngbawlna chu chhem alh sak thar leh dawn che a. Lalpa lawmna chu pe kir leh dawn che. Chu Pathian ram a thlenna daltu nangmah khakna kha i paih chhuah ngai. Rem loh nei neih kha. Ka sawi tak ang kha Miriam-i khan Mosia an thik chiah chu Lalpa kut a rang lutuk a ti phar nghal tawp mai nih chu. Lalpa kut a rang lutuk. Engvang pawh ni se Mikali khan Davida Pathian fak an nuih ringawt mai a, Lalpa kut a rang lutuk. Thlarau thilim hian a ngai thei lo. Zanian zu in drugs ti chutiang kan tam lo mai thei. Mahse kan kohhran a dam chiah em? Mizoram kohhran hi a hlim chiah em? Thlarau thilem a zalen che em? Thlarau thilem in min dap rawh se. Kan sim ngai fel in ti rual kal khawm te zingah hian rem loh ngah mahni chenpui te pawh ngaidam thei lo rual kal khawm. Thenawm te nen pawh in rem lo thin kal khawm. Ngaihdam min dil phut em em kalkhawm. Ngaidamtu ni thei lo kalkhawm. Hawh deuh chu zawk chu Lalpa min ṭhiah sak se, kan hnenah Pathian ram chu lo thleng dawn a ni. Mahni unau hawtu chu thimah a thu, thimah a vak bawk a ni. A nun chu a chak theih tawh lo reng reng. Kan rawngbawlpui pakhat hian a thil tawn hi a sawi a fiah ka ti khawp mai. Tihdam rawngbawlna Lalpa hman deuh hi ni. Tumkhat chu damna inkhawm kan neih tum hian a ti. An intlar a, mal te te hi ka tawngtai sak a. Thu na tam em tih ka va en chu hmana kan rawngbawlpui thin nu pakhat hi a lo intlar ve a lo thu ve a ti. Bak ka ti em em mai tih lah chuan ka hai ka en chian khan a hmel chu ka lo la hre reng mai a. Ka va kal ta, i dam lo ve ni maw? ka ti a, mi pawh kal kanin a dam lo ve thu min hrilh a, lo ka rawh hetah lo va thu rawh, mi ka tawngtai zawh tawh hnu a hran pahin kan inkawm dawn a ni ka ti a, ka rawngbawlpui thin a nih avangin a ti. Tichuan mi zawng zawng ka tawngtai zawh tawh hnu chuan chu ka rawngbawlpui thin nen chuan kan ti ti ta. Amah hi kum tam taka lo upat belh tawh ang khawp hian a chak tawh lo a ti. A intuam hlun mai a, ka zawt ta, Engtik atang nge i lo hrisel loh tak em em a, ka inhmuh loh chhungin eng nge thleng tih kan zawh chuan a mittui hi tla ta a ti. A natna tawh kha min hrilh ta. Thil pakhat ka hrilh chak lutuk che, kan pa nen kan inthen a ti. Chu nu chuan, Ngati in pa nen i inthen ka tih chuan mittui tla chung khan a natna kha min hrilh ta a ti alawm. Kan pa hi a Sunday school zirtirtu pui hmeichhe pakhat nen a ingaizawng a ti. A tirah chuan min sawi sawi thin mahse ka ringhlel phal lova, engmah nih loh hi ka ring a. A tawpah chuan a zep reng theih tawh loh. A ingaizawng a ni tih kha tlang thang ta. Kan pa chuan duh a thlan a ngai ta a ti. A nupui a fanau te reuh te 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 nge thlan dawn a, a ngaihzawng. Kan pa thuthlukna chuan min tina lutuk. A nupui fanau te min kalsan in a ngaihzawng chu a thlang a nih chu ti. A tap nasa em em mai a ti a, a thlang a, a luhchilh ta, luhkhung ta a ti. A hma pawh hnathawk ngai lo ka ni, fa te kha ka enkawl a ngai a, ka pasal in min ui re san bawk a, ka thinlung hi na em em mai a ti. Ka rilru na lutuk puak keh hi ka pasal te a bialnu te inah chuan ka va kal a, va hauh hrep hi ka tum a, a bialnu lah kha lo duai bik lo, ai nasa mi lo hau let hrep ha ti. Tichuan natna hi ka tawk nasa lutuk a ti alawm. Chumi atang chuan a hrisel thei tawh miah lo hi lo ni nih chu. Hei dam ni hmu thei tawh lo. A thawh chhuang ang pawh damdawi manah khan a lei zel, a hman zel kha a ngai tawh a ni, a dam thei tawh lo. Kan thianpa chuan ti hian a hrilh a ni, mahni unau hawtu chu thi mah thu a ni. I thiam loh chu ni lo, mahse huatna khakna i pai tlat avangin thi mai thu. Eng ang pawn tawngtai mah la thlarau thian hmathawh thleng thei lo. Thi mai thu tlat alawm, engte i hrisel thei ang. Chuti chuan tihdama in awm thein turin insualte thupha in chawi tawn rawh, in tawngtai sak tawn rawh u. A thiannu bulah chuan thiannu damna chan i duh nih chuan maw i ngaihdam a ngai. A awih lo em em mai a ti. A Bible chang kha ka chhiar a, in ngaihdam loh chuan kei pawn ka ngaidam lo ang che. Pathian ngaihdamna hin taksana damna pawh awm asin tih hi ka hrilh a. Tawngtai ang aw kan tih chuan kan thingthi dun ta. Amah pawn a tawngtai theih loh avangin tawngtai dan ka kaihruai ta a ti. Ka tawngtai zawh tawh hnu tawngtai ve rawh le ka ti a, tawngtai dan tur ka sawi ngei sawi ang ka ti a, a sawi ta zel a. A pasal hming chu ka lam tir a, la lawmawm a ni ta se, la lawmawm a Isua hming ka ngaidam e ti rawh kan tih chu. Ka ngaidam e a tih chu a tap a keh hawk mai a, a mittui hi tla nasa em em mai a, din mai a tum a, ka thianpa chuan i la tawngtai zo lo, i pasal chiah i la ngaidam, a bialnu i la ngaihdam ve ngai. Kan thiannu chu a tho a ti, ai ka dam lo mai ang, damna chu ka chang lo mai ang, ka thei lo, Pathian chu min ti dam lo mai rawh se, a ti a tho a ti, ai. In thawnthu ah hi mi pathum in awm a, thil dik lo titu chu i pasal leh a bialnu an ni. Engchen nge tunah hianin misualte kawng a tluan ang ka hre lo. Mahse engatia thil dik lo an tih avanga i tawrh ve ringawt. Thil ti sual miah lo khan engatia khakna i lo pai ve ringawt, huatna i lo kawl ve ringawt, sitna thil tum a nih kha. A thil dik lo titu pahnih chuan duh leh tur mai rawh se. I hling pai kha pawt phawi rawh. Lalpan a ti dam ang che. Khakna i kawl kha pawt phawi rawh. Pathian ram a lo thleng dawn a ni. I pasal chauh kha la ni lo. A bialnu in a chhunna hling che pawh hi pawh phawi a ngai. Thil dik lo i tih avanga tur a ni lo. I kawngah mi dik lo i tawng a ni. Mahse khakna pai suh. Thlarau thianghlim in chu chu a thawhpui thei lo. Ka ṭhingṭhit tir leh a ti. Ring takin au vang ka ti a ti. Au chhuak ta pawp mai a. A pasal bialnu hming chu au chhuahpui ta a, en teu thawh pawh kan tho tawh lo. A au chhuah zawh rual chin thlarau thianghlim in a khawih ta nghal a ti nih chu. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhuatah hian a vial tawp. tawp tawp. Lalpain khawi a lo chak lutuk tawh, tihdam a lo chak lutuk tawh, a chungah hnathawh a lo chak lutuk tawh. Mahse amah khan chu kawng chu a lo khar tlat mai a nih chu. Zanin Lalpa hian a hnathawh min hmuh tir a duh lutuk tawh. Pathian ram chu a hnai a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan chung lawngah hian a awm reng a ni. A chak zia te lang turin Lalpa mit chu i chungah leng reng a ni. Inpuan a chak lutuk, hnathawh a chak lutuk tawh. Ngaidam rawh Lalpa chu a ti dam ang che. I ngaidam loh chuan Pathian hnathawh i chang thei dawn lo. I ngaidam chuan Pathian ram a lo thleng ang a, Pathian inpuan a lo thleng dawn a ni. I pasal a ni mai thei, i nupui a ni mai thei, i unau te a ni mai thei, i ni te, i pi leh pu te pawh a ni mai thei a, i kawppui te pawh a ni mai thei. Ngaidam rawh. Mi dik lo avangin hling pai tawh suh. Lalpa lakah mi kaliang khan i hel phang e aw. Chu chuan Pathian a chet ran tir lutuk. Zanin ah hian sual inthup te lak atangin Lalpa min chhan dam rawh se. Kan taksa na chauh ni lo, kan thinlung na hi min ti dam rawh se. Chu chu kan kawl chuan ho te te hi kan phun hma ni aw. Kohhran ah pawh kan hel hma, pawl thil tih ah pawh na kawl chu an hel hma lutuk. Damna famkim kan zingah Lalpan thlen tir a duh. Chu turin zanin ah hian sim ngai kan neih chu kan huat te kan ngaidam ang a, kan pawisawi tawh tu kan ngaidam ang a, ngaihdam min dil vang ni lovin kan sual tam tak Lalpan min ngaihdam avangin kan unau te kan ngaidam ve dawn a ni. Pathian ram chu kan zingah lo thleng rawh se. Kan thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. I ram chu lo thleng rawh se. Lalpa, kan pastor bialah hian i ram chu lo thleng rawh se. Vana an tiangin lei mi ten ti rawh se. Vana chuan inrem lo an awm lo, lungngaihna dar ri in hmun a chang lo, inhuatna in hmun a chang lo. Pathian ram chu kan zingah lo thleng rawh se. A hnai a ni, a hnai a ni. He khawmpui Pathian ram chu a hnai a ni. A kawng hi keimahni kan khar a, zanin kan tlawm dawn a. Lalpa i ram chu kan zingah lo thleng rawh se. Zenzuin mi kan tam lo mai thei, drugs a buai pawh kan tam lo mai thei. Mahse khakna zung hi keimahni a hrang lu a ni. Huatna hian zung a kai a, ngaihdam lohna hian hmun a chang a, ka tawngtai pawh a nung thei tawh lo, ka fak hla sak pawh ka cheng thei tawh lo, i rawngbawlna pawh ka tha chak thei tawh lo. Khawngaih takin i thlarau hi min ti chak thar leh ang che. Min thuam leh rawh. I chhandam hlimna chu min pe leh rawh. Thlarau tih nuam hi min chelh leh rawh. Hmana ka chan ang ka Lalpa min pe kir leh rawh. Amen. Min siam thar leh rawh Lalpa. Min kai tho la. Min ti dam leh la. I hmel eng chu min hmuh tir leh rawh. I hmel eng ngei chu Lalpa min hmuh tir leh rawh. Iang chung muanna chu min chawlh tir leh rawh. Kan thlaliam duh i Lalpa ti dam leh rawh. Kulthim chhungah kan thu a, ni eng lo chhuah nghakin Kalvari hnehna chu kan chung zawn lawk a awm tawh. Lalpa kawng kan khar thin a ni. Ngaihdam min dil lo, na chang pawn hre lo. Anmahni pawh insiam tha chuang lo. Mahse Lalpa he sual inthup laka tai zalen ka duh. Lalpa ngaidam theitu ni turin min ti chak ang che. I thu chuan min ti chak ang che. I thu awi kan duh e. Ngaidam rawh Lalpa ti dam dawn che. Ngaidam rawh Lalpa ti dam dawn che. Thlarau thil min chhui chhuak che rawh se. Thlarau thil min chhui chhuak che rawh se. Ngaidam tur nei, huat nei, khak na pai. Thlarau thilim nangmah zalen thei tawh lo, hlim ni hmel hmu thei tawh lo, ni eng hmu thei tawh lo i awm a nih chuan Thlarau thilim in dap che rawh se. Ka tawngtai sak ngawt dawn lo che, Thlarau thilim na chhui dawn che. Chhui chhuak vek cheu se. Huat ngaidam thei lo, khak na rem lo, i pawisai tawh tu. Kha sual laka ta kha nang chu lo zalen rawh. Ngaidam rawh Lalpan a ti dam dawn che. Ngaidam rawh Pathian ram a lo thleng dawn. I sual te ngaidam a ti dawn. Ti dam i awm dawn. Siam thar te chang leh dawn. Lalpa hriak thar chu a thi leh dawn che.